zowa chu naupang harwang tak ani a ram hnuaia sawa hramri ngai thlak te hi nuam ati em thin luya ngakuai chia phei chu nuam ati le zual ani ngakuai hi sanghaman na ani zawate khuwa chuan sanghaman chungchanga dan thatak mai an siama ngafuan vente bom man le tur hmanga sangha hrai te an khap tlata ngakuai chia le lenden ero an khap lova a hun bik an siam thung sangha tui hun lai chuan lenden po an phal lo hetia dan thatak an siam china chuan sangha an pung chaka an khuwa chuan sangha an hniang hnar em ani hniang hnar ti hi nga tam deuh nei ti na ani ni khat chu zopa chuan mama voina tang hian sanghaman khap hun atop dona luya ikalang hmiang atia zowa chu aphur hle mai cho an ei sok soka anu in cho phone saka an Pafa chuan ngakuai le len kengin an chuak ta a lui pakhathi an zuk khenga among lampanin an zo thlata a lui kam thingbuka te chuan sawa an shram no nova zawa chuan alahmu ngai lo sawa tam tak a hmua a hlim hle mai an bul lok loka thinga te chuan an ron fu a hriat ngai lo chu apa azot zela heminia an sawa hmu te chu chin rang te chhol hring te kireu te bong te tollot te vate rual te le vaza rual te an ni luidung chu an zo thla zela ni po asang to hle mai lui tui te chu ni enga chuan atle ser maya sanghaleng vel te po a hmu theya phur takin ngakuai che tur chuan anin puat cha tanta a chang e lan khe a sangha cho cha atan a bom tu chang pat te chu an man khoma zawa chu apa in sangha om du na lai om deuh ati pu ko tlanga chuan a thu a changpat chu film khur takin anga koi mor koma chuan athila tuya chuan a chiata a reivak lova chuan anga koi chu sangha chun aron ti che data chuta chuan anga koi chu a han phi chuaka him em in zawa chuan ente ka pa ka sanghaman hi alian ania kavalom tak em ati chula aman sa chu bura athuna ngakuai chu achia le ta a ma se sanghadang aman theita reng lova apa chuan lenkha dengla iman theito zo kang atia zawa chuan len chu ala a athang deuh chu apan thata a apa in lenden alo zirtir to thin angin a len chu a han khaya adara abang liama atlanga chelin lia chuan a han vor phar duai maya dim takin len chu a han hnuk chuaka sangha atamboka avoi khatna po aman treu maya a hlim em maya kaman nem lutuk ron en ve ma te ti inapa chu a au chul maya apa chuan lena sanghatang chu aman puya ngadol te leng phar te ngasra te le kai kuang te alo tang hloma sanghate reuh te po lena chuan atang ve a apa chuan sanghate zol kha chu tuya chhole ro atia zawa chuan oi hle maya te ma se ai thei thowalom atia ada let phal lova apa chuan sanghala puitling lo chu man khap ani kha ise to na nge an puitlin huna kan man le mai dona lom atia zawa chuan tuma in min hul heinem zawa chuan tuma in min hul heinem atia apa chuan min hmu khe rangai hleinem keima ni tan vek zo kalom khati apuitling lo te po ilak fai vek chuan sanghaman tur tlem tial dona sin atia zawa chuan kan hon tam lawang ti ka hlawa lom atia apa chuan ngakuain ngawok imana lenin iman treu boka keipo in kaman trewa duam tur ni ngai lo ate kha chu chuaro atile a zawa chuan sanghate deuh ho chu ui tak chungin a chhuale ta a sanghate ho po chu lom takhian an lengkwal zar hloma